Berlin Olympic Games a khan India hockey team tetsu an manager tapanda sovin an suak ve a Hitler damlai ni in India team captain chu Samrat ani bok India team tetsu an base na sang tak nein champion nge an tuma India team supportu tetsu Hitler an ngai theilo hle in India chu British op na hnuaya an lawma tapan at chuan eng tiknia emot chuan ramzalen ni in India tan gold medal kan la hon nge yang ti in suang tuana ro pui tak anei ve a in do pui pani na wang chuan Olympic po ti top lai lok ri ania tapan hian a dream ero la pui tlin nge atum ve bok ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u hun le ni aliama trang rual sipai te chuan nazi tlomin indo pui pani na chu atopa indo top to ma se India chuan zalen na ala mu velo awang chuan tapan le atim te chuan hockey khel chu an ban san veka mani na theu thokin tapan pon nadang chu athok ve a nadang thok ma se hockey angai nat na chu re thei chuang lovin India ta na gold medal hon ve nge chu a be seina ania in nek na hmuna chuan na thok ve zelin nikhat chu poisa in choi turin in nek en ho chu an thrila tapan chuan sum thap trovin an thap na pa achak le si lova an pu chu thin rim hle in tapan chu na atrangin abana na atranga aban ba ka soi sa repin tapan hi zungol ve ang kha ani to a chutia an soi sakrep nu chu mu hil zuin atuk zinga a har chuaka chanchin bu chu cheerin indo pui pani na atop ta ka chuan Olympic Games po kum som pani nu an tran le tur thu chu an chua tapan chuan be seina nei le in India tan gold medal hon nge atuma a team te chu training pek le atum ta ani tapan chu rang taka ho in India Hockey Federation lama an ho tu pa chu kholin abengala Olympic Kheltran ani le tur thu chu shrilin in buat sainan kum khat zen zone an nei tur thu chu an thrila nakum sang kha zakwa somli pariat hian Olympic Games chu London a tran ani le dona wangin kan hockey team te min en koltir le rotia ngenin tapan ani thu chu an thrila an boss chu an zungol vei mai ini to khatia changin tapan da su chotak khukin an khupui du to lova tapan chu an record an chiati chu in retho ma se beidon tumbik lovin India hockey team te chu champion pui alatum ru ve khop mai tapanda su anu pui chuan ron havin India hockey team te chuan kum sangkha zakwa somni pariat Olympic khan gold medal an la to alom I dream hi beidon san to roti in ahava tapanda suan ramzalen kan la nilova gold engzat atampo la ila British in bin la opa wangin omzia pakhat ma a omlo tun London Olympic a hian gold medal kan ramtan kan la ka ngai British min opna lakata phubalak na thaber ani ti in achanga anu chuan team en kol turpon andu to lo chekha beidon san to roti a havin putapanda sero beidon atum hau lo mai tapanda suan hockey team lama an ho tu te chu in puwa dia hne na chuan India hian London na Olympic tura hockey manga gold kan lak nge angai ti in an thrilla pumeta chuan team en kol tlak ani lo thu lo thrilin veng tu te hne na chuan la bo turin an thrilla ni masala an ho tu pa ber puwa dia chuan in soifiana khun lo pe in tapan chuan gold lo la to thin ma ila British India anga kan lak ani wangin sangkha zakwa somli pariata chuan ramzalen kanito mai theya hockey katuin kan players te ka hrechianga India tan gold medal ron hon kanin base tia hrilin puwa dia ril root chu amina puwa dia chuan kan ram hockey team te chu en kolla gold medal iron hon ngei don yati in tapan chu manager tan alale ta ani tapan chu ana team captain de thin samrat chu mu in
team kan inform le dona captain ni in Olympic min khel pui le ta che ti in an soma samrat chuan ka kum matam deuh towa hanin khela captain ni tur chuan ka tling tok to lo mai the imtiaz sa somla captain atan chuan a thaberang ti in an hrila tapan pon lo pompuin imtiaz su captain ni turin an soma imtiaz chuan sipai kania in khel theidin huna po ka ding to hleiniam tia lo changin tapan chuan kumzani chung sal kan ni phubalak na turania he Olympic Games a hian India chu enge kan ni khovel ma kan pho langang chu wang chuan itel ve angai ti in an soma imtiaz po chuan lorem ti in tapan chuan himat sing Punjab lammi chu asom le a players thatak tak ho chu khom vek tumin himat hi police team lama ti luina manga khel tir antuma himat chuan du lo ma se an ti lui tlata wang chuan hial thei big lovin pugandia howa zalen na sual mek te chu a support thu saplal ho chu an hrila saplal ho pon India chu an zalen thuai don ti an hreto bok himat chuan police tan game khelin forward ta atlana in khel athiamin a score nu chuan tlan bo antuma nimasela police ho chuan manmanin himat chu zela an khunga apa chuan ron kanin British police team hi join meila itan le poisai lo mi puita na thadona sinti in an hrila himat chuan kapa sa police in an volai cheka muthina chuwang chuan saptana in khel chu har kati khop meitia changin apa chuan ramzalen kan ni ma chu kan dam kho chu dan tur kan ngai tua ve anga ya lom tia changin afa pa pon du thlan tur dang anei big lo ani tapanda suan team captain tur muchuak to in India ram chu afangkuala players thaberber la khom tumin ragubir in khelai chu an ena adu thusam players ani wang chuan a team atel tur chuan thlangin himat po tapanan captain atana aruat imtiaz tenen chuan anin hria a tapan chuan India rama players thaberber te chu zong chuak vekin players thatak tak chu trial nei turin asoma tapan chuan adu thusam players chu muthei vekin an captain imtiaz chuan a thazual an thlan tur thu hrilin players ho po chu thataka in khel tur chuan an fuya selection an neya wang chuan phur taka in khelin ragubir chuan bola du viau maya himat po chu pas thadu lovin himat chuan tinge ball idu ti in an hawa ragubir chuan pas lakini em ka hrehleiniem tia changin ragubir hi in la starring ang chi kha ani bermai India hockey team lama an ho tu te chuan tapana na thlan khoma thazul te chu puangin hlim takin hun an manga tling ho chu lom hle in Olympic thlen mange in India chu an zalen tur thu an hretoa tapan chu manager tan ruat nge ni in pumeta ero chuan alom pui ve thei lova tapan chu thik hle in tapan hlotlin na chu alo chiat puya wang chuan thik na in a khat ani tapan naw te chuan an captain imtiaz ho chuan thatakin an practice Olympic lo tura chuan champion ngei tumin himat chu ro kholna awangin Punjab lama akira a position a chuan ragubir dani in bola du thei viau maya an captain imtiaz chuan havin mani chowa game kheli du te chuan individual game lama kalta se tia hrilin ragubir chuan langsar big ni ka du wang chowin alom bol ka chaw thin ti in achanga ragubir hi a in la star player ngal khop mai khun aliama India chuan zalen na mo in India ram chu then rang ni in Pakistan lama Muslim ho chu an oma India ram chunga Muslim ho chu Hindu ho chu an bein tha vek an tuma India team captain imtiaz po chu Muslim ani wang chuan Hindu ho chu an be ngalin himat le tapan chuan an chana Muslim Pakistan lama kirman lo ho chu thitrewin India ram chu aboi nuaya British ho kha Muslim le Hindu te in huat na chi an tu to wang khan in ngei theilovin imtiaz po chu mun him lama himat chuan a hruaya imtiaz chuan India ram mi kani to lo wangin kanu pui fanau tenen Lahore lama kan khosadona team ka chuasan angai dona ni hiti in an manager tapan chu an hrila Muslim player thatak tak ho chuan tapana team chu chuasan vekin tapan po aril ru a ha tran khop mai
India chu rampahnia a in thenta ka wangin tapan rilru chu a buai viau maya Pakistan chu Muslim chena ni in India chuan Hindu ho an chenga Pakistan le India anga tima an kalto dona wang chuan tapan po lungai hle in an ho tu te chuan India anga inform thale tur chuan tapan chu sumlama an pui thei to lo tur thu chu an shrila tapan chu beidong hle in India ram an ni nuwa gold medal lak nge adu sia a beidon ema wang chuan zu in ching hle in anu pui po chuan lo fuih ve a Samrat Khan ron mu in India hian players thatak tak an la oma lawm beidong ma che tia fuin an ho tu te hna chuan team din that le chu an dila pumeta chuan din le la ma se sum chu kan pe thei to lawang che tia changin tapan chuan team en kol na tur sum nei dan tur chu angai tu a Buddhist puithiam donation khon chu mu in tapan chuan an bia a thathum chung an ram chunga a team tu practice phalna dilin puithiam chuan alo phal saka tapan chuan practice na mun nei ma se player so e tur so an nei don lo awang chuan mi house a ho be kualin India team tan sponsorship azong kuala mi chi sang be kualin mi tu ma chuan sumin an tran pui thei lova tapan chu beidong du chuang lovin India tan gold medal la ka tum ema wang chuan a harsana chu anu pui hne na an thlena anu pui hne na chuan min tran pui thei tu ka mu in ka hriatia so in dot an thrila anu pui chuan tapan chu lo hrethiamin mi tu ma itan an om lo chuan keiman in ei tur siamin in tan cha chhum tu kaniyang sum in mamo pon katlero hi kan hral mai dona lom tia hrilin tapan chu a hlim viau maya anu pui nen chuan an bung ruar hral India team te mamo le ei tur chu an leya an nu pa chuan an kem na hmun lam an pan ve ta ani tapan das te bong to lai lir ke chu chira tangin tapan chuan nor chu antuma nor chuak theilovin a chapala wang chuan a boi viau maya anu pui chuan lo fuin I chapal phella kelong khan omro diega chuan kelong in trana olberti in an hrila anu pui thuang chuan omin a chapal chu an phela kelong chuan norin anor chuak theia anu pui chu rem hria ti in anu pui a hmel thazwal sot ani bermai tapanda chuan India hockey team te chu choi belin a en kola samrat pon ron puin himachu forwata anda a rugby ra chuan thikin samrat le tapan chuan an konfala team poimo na le teamwork te lo chuan an champion lo tur thu chu an hrila an thu soi chu uluk taka ngai thla in lar changna sualin asalbe rugby ra po a in muchuak veta ani pumeta chuan tapan ale a team te chu ron kanin tapan chuan sum an mamo thu chu alo hrila pumeta chuan sum kan harsa ema kan pui theilo wang chetia lo havin anaute chu an buaya tapan chuan threl ngal vatin an boss puwa dian hena chuan sum an mamo thu hrilin player so en kolnan an nu panei ang chu an ti ral vek to thu an thlena puwa dia pon an harsa na chu lo hret puin gold medal langei turin tapana chu alo fuya an harsa na te chu chinfel dan tur angai tur thu hrilin tapana po a ai chuan a hlim pha bok tapan le samrat chuan an team te chu train ve zelin tran rual poimo zia leiro chan mang chuan an zirtira India team te chu uluk taka en kolin tapan hian gold medal lak pui atum ru ve khop mai khun le ni aliama thathum lai an training zo nu chuan player so po anin pe to a tapan chuan samrat ne na tu nge team captain a tan thang ti in an zota divan a thatur thuwa changin Olympic khel tur chuan anin pe to a team atil tur ho chu puan chuani in pumeta te po an phur to viau maya tlingthar ho chu fui ve in India team atel te an puan ni chuan tapan zu an petrova azu in tura chuan damdoi lo telin pumeta chuan a phiar ruwa tapan chu ruinoi hle in anoi ema wang chuan manager ni na atrang chuan an bana adin mun chu pumeta khan lo in tapanda si phiaruk na awangin an pet chuak ta ani
tapan chu phiaruk na awanga pai chuani in anupui rilru po ana viau maya arilru na viau ma se ti theih nei lovin pumeta chuan adin mun alu asaka Olympic khel tur chuan India hockey team te chuan London an thleng to a Pakistan ho po thleng ve in imtiaz po Pakistan tan a khel ve dona British million thil ti theih ho chuan India chu an champion ang ti hlawin Pakistan nen anin sut theih nang group khata an da a pumeta chuan anaute chu en kol thiam lo hle in an buai renga puwa dia chuan tapan chu ko ve ngalin India team en kol tur chuan atile a tapan pon London chu ran thlengin India team te chu a en kol le don ani Olympic chu tran ni in India chu an che tha thei viau maya tapan chuan an khel tur te team in khel zirna chang hria in India chu an chak chho zela semi final lutin final anin langkaya Pakistan le Britain chu semi final a in tumin Pakistan an van duaya India le Britain chu final a anin machon don ta ani tapan chuan anaute chu fuin instead tan khel tur in nilova in ram India tan khel tur in nizok kan hremmek himat po a khelang ti in final chu an khela India chu che thale in ruwa asura tapan chuan kelongin omru ti in anaute chu afuya India players te chu kelonga omin ne na changin an championa gold medal nen India chuan an hota ani